Serh inkhawih sak maw a tih ang chungchang te pawh hei mi tam tak chuan an lo hre lo a, ih damdawi thuhruk nan ber hian maw condom ah tikhan damdawi kan dah a, hmeichhia te pawn an serh ah an dah a tiang khan mipa pawn condom nen maw proxyphone mum 36 kuar khat kan ti thin a, kuar khat te pawh kan hnawh leng a ni maw sawi tawp mai ang kan lo ti ve tawh. Nimina kan lo hmuh tak ang khan TBCC board leh Zonet inkawmna te pawh maw anmahni pawn insiam that huamin tiang khan hmalam pan te pawh an tum a. Keimah pawh hian sawi ve theih ka neiin ka hria a, hei hi an hmuh ang hian hei hi research TBCC a ka lo neih tawhna a ni a, Master of Science Counselling Psychology a ni a, chu chu Mizorama Substance Abusers Under Rehabilitation Care in Aizawl Mizoram tih a ni a, chu chu ka data lakkhawmna ber hi TBCC a ni a, chulai chu kan kan han en ho te pawh a thain ka hria a, ruihhlo laka ta damna hi mi zawng zawng tan a ni lo. A duh tak zet te tan a ni ka tih thin kha ka channel entute chuan in hria ang. Chu chu enge i ruihhlo ah hian kan chak tawh lo a, maw chhan chhuah kan ngai a ni maw keimahni leh keimahni kan inchhan him zo lo. Chu chu keimah pawh ka experience a ni. Denial stage kan tia ka nghei thei lawm kan tia kan nghei thei tak tak chuang si lo maw ka duh hunah chuan ka sim mai ang kan tia kan sim tak tak thei lo a ni. Chutah chuan Tanpuitu ka ngai a ni, keimah chuan ka inchhan him thei lo a ni tihna ruamah khan kan luh a ngai a ni. Chutah chuan tah hian ih eng nge e mi tanpuina ka mamawh lo maw keimah chuan ka nghei thei alawm tih hi za zelah 68 an la awm a ni. Chu chu awmzia chu denial stage maw nghei la tum lo kan ti dawn nge nghei tak tak ka duh lo tih kha hi an la tam em em mai a ni. Tiang min attack tu zawng zawng cheu kha ka haw lo a, maw ka hringnun philosophy nia mi huat hian awmzia nei lo tih hi ka ngaihdan bur a ni. A chhan chu mi kan huat hian keimahni bak ka intihreawm tak tak lo a ni. Chuvang chuan ka ti thin, mi tam tak nu leh pa tam tak hi fanau fa te chan tawh te hi han zawt ila maw tawng thu chhe lo ah TBCC hmunah khuan lo la thaw tawk tawk se ti a Duh hi an tam ngawt ang chutiang ang chu kan dinhmun a ni a. Phai ram ri hepa maw TBCC aia hreawm te pawh han ti ela chutiang khawpah chuan ka lo fight tawhna chanchin te pawh tun ka video tawp lamah te pawh hian han zeh tel ka duh a, chutiang te pawh chu kan hriat atan a tha in ka hria a. Anmahni an thinrim em em a chhungten emaw khatiang khawtlang ten emaw Mi ina police ten an rawn man a, an rawn dah luh kha an thinrim em em mai zel a ni. Chutah chuan an han suffer nen phei chuan pawisa kan nei tawh lo buaina tam tak te pawh kha an siam thin a ni tih lai te pawh kha kan sawi duh a, chu chu ka experience a ni a. Mizoram ri hepa hian lo awm ta zawk ila tih hi ka duhthusam a ni. Chutiang khawp chuan ka inchhir a ni. Amaherawhchu ih chutah. Ka decision leh ih enge ka thutlukna siam a chu hetlai hmunah pawh ka that chhuah loh chuan hmun dangah pawh ka tha chhuak lo ang tih hi a ni maw. Hollywood te Las Vegas te maw news ah te movie velah te kan hmu ang maw amaherawh chu an hmun tawp tak tak khu chu khawvel media ah maw an pho chhuak duh miah lo a chhan chu mi in an hmuhsit theihna kha a ni maw amaherawh chu khu Philadelphia kan tih te khu Ahh an death rate khu a sang em em mai a ni. A chhan chu khatianga mi an duh lo chung in rescue na maw ang kha awm ve lo a ni. Maw ka rights a ni a, an tia rights an hre em em mai a ni. Christian za a za inti ramah hi chuan kan unau te maw kan fa te thlarau bo ral thi mai tura hi i en liam ngawt hi maw Bible kalh zawk a ni. Maw Bible dan kalh zawk a ni. Ka hming chu Daniel Lalzui Tluanga a ni a, aw tun hunah hian hei Mizoram hun rei lo te chhung ka rawn cham hnuah Bangalore lamah ka let leh tawh a, ah chutah chuan mahni a ka content a bik takin TBCC chungchang a Pazo hminga nena kan inkawmna chungchang velah te pawh ah eng nge insawifiahna hran tur Ka neiin ka hre lo a, chutih rual chuan sawi belh tur erawh ka nei a, chung ang te chu sawi kan tum a, tin khawngaih takin comment in siam hmain he ka video hi a full in mi lo en sak turin ka duh cheu a, tin ka duh ai lo rei deuh hlek chuan a hnuaiah khan a zawn awlna tura kha rawn dah leh ka tum a ni tih kha kan sawi duh a, rilruah thil tam tak sawi tur a awm a, a hmasa in eng ber nge trick. in eng berin nge ka tan ang tih rilruah an lang a. A hmasa bera kan sawi duh chu kei hi hei ka subscriber tam tak te chuan in hria ang a ka video siam te ka youtube video siam bikah hian ka kal khat em em a chu chu ka bul tanna pawh mi ih mi pakhatin he ka youtube channel hmang hian eng nge malsawmna an lo dawng a nih chuan ka channel hian ih eng nge a hlawhtlingah ka ngai ang ka channel hi tih hi ah ka bul tanna a ni a tumah hi lo subscribe ru lo like ru hi tiin ka sawm ngai lo a ka video zawng zawng kha en tluan ula in hmu ang a ah chutah chuan mi in e hei hi a tha e an lo tih chuan an rawn subscribe ang an lo like mai ang tih hi ka ngaihdan a ni a chutiang a kal chu ka ni a ah tin ka kal khat em em ka tih kha kan sawi fiah duh a chu chu midang te tana malsawmna thlen tur ni lo chi content reng reng hi chu keimah pawhin chak mai la tih chhuai ka tum ngai lo a ni ah chutiang te chu kan sawi duh a tin Pathian khawngaihna zarah Hei ah youtube te ah te chuan pawisa a lo lut ve a ni mai a amaherawh chu Pathian malsawmna kan dawng a chuvang chuan ah youtube ah pawisa tel lo hian ah kan khawsa thei kan khawsa thei a ni tih kha ah kan sawi duh a ah chu chu eng nge chapo na lampangah te pawh khan min lo ngaihsak lo ula a nihna ah kan sawi mai a ni tih kha kan sawi duh a nia umm. Mahnia te pawh youtube post ah te pawh ah post ka siam a ah nimin ah nimin lama ka post ah ah youtube youtuber ah chawzawn nana hmang tih ang chi te tawngkam te pawh ka lo hmang a ah chungah te pawh chuan ah mi pawisawi emaw mi rilru tih nat ah ka lo nei a nih chuan in mi ngeihdamna kan dil a chu chu keimah lampang ah thahnem ngeihna zawk a ni a chu chu Enge keimah chu chu kan sawi fiah kan tum nat lawk a chu ka sawi tawh ang khan ka kal khat em em a, hei hi keiah chuan ka chuk tur chat bak hi ka chuk lo a ni. He ka content zawng zawng hi en ula ka chuk tur bak hi ka chuk lo a ni. Ka thil hriat leh hetlampang ah midangte tana malsawmna thlen tur lo chi ang kha chu siam ka tum lem lo ka tih kha views duh vang emaw khatiang maw tunlai chuan algorithm a nih an ti tawh a chu chu mina an zawn nasat sat ang content kha siam chuan Viewers an tam a ni mai ni chung ang te chu ka thinlung chuan a chang chuan chak ve mah se amaherawh chu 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 ka kalna tur ka chan ka content ka channel thil tum a ni lo tih hi ka chiang em em mai a chuvang chuan ka kal khat em em a amaherawh chu tun hnaiah youtuber thil tam tak ah kan hriatna te kan news source te han en chuan han en ila an content han en ila tiang khan ah T_B_C_C tlat thla tuar mai a a hnuan a dawt leh an en ila mi chhungkaw buai maw chanchin zawng zawng an cover leh vek a tiang khan ah han scroll thla zel ila Pu Edena chanchin tih te Zonuni chanchin tih te a tlar thla dual a ni a awmzia chu khatiang algorithm hmanga ah content siam reng reng kha a ni a chulai chu kei chu ka ni ve lem lo a ni tih te kha kan insawi duh a ah tin ka sawi ang khan ah a chuk tur tak bak ka chuk lo ka tih tawh kha tin ih heng ang addiction chungchangah pawh hian thil sawi ve theih ih valid na tam tak neiin ka inhria a ah chu chu hei ka nihna hi ka subscriber tam zawk te chuan in hre vek tawh a amaherawh chu min la hre lo ah te pawh in awm takin ka nihna te pawh kan insawi ve hrim hrim ngaiin ka hria a eh kei pawh recovering addict ka ni a ah tun hunah hian hei Holos Obed Edom ah ruihhlo ngaite enkawlna hmun Bangalore ah hian ka nei a ah kum tam tak kal ta tawh khan hun pum a ah ruihhlo ngaite chhan chhuak tura ah chutianga hei inpe tawh ka ni a chu ang kawngah chuan a zir lai te pawh ka zir a tiang chuan vawi leh khata hetlai hmun Holos Obed Edom hi rawn ding ngawt a ni lo a ah chutah chuan Pathian khawngaihna zarah hetlampang Pathian thu lamah te pawh ah Master of Divinity te ka nei a tiang chuan ah MSc Master of Science in Counselling Psychology te pawh ka lo zo ve tawh bawk a ah tunah hian ah PhD Research Scholar ni mekin ah ih psychology ah research ah ka ti mek a chu pawh chu addiction lampang tho ah a ni ah tih kha kan sawi duh a chuvang chuan ah ka sawi ah hian ka hria ka sawi ah hian ka chiang a ni tih erawh kha chu ah kan sawi nawn leh duh a ah chutih rual chuan umm eng nge hmanni hei ti nizan lamah te pawh kan lo en ang a ah chutah chuan hei T_B_C_C te pawn ah an. Ah board member te pawhin a an kalphung an thlak dan tur ang chi te tam tak ka lo hmu a kha kha a lawmawm hle in ka hria a ah tin kan sawi leh duh chu ah tun hunah hian hei attack ka dawng nasa mawlh mawlh hle mai a hei hi ah ka chhungte pawh kan nu pawh ka hrilh hmasak a ni a he ka content ka siam dawn avang hian ah min attack tu leh ah min hrethiam lo tu tur hi tam tak ka dawng dawn a ni tih hi ih ka hrilh lawk sa vek a ni. A rin ang ngeiin a ni a, amaherawh chu khatiang a na tak tak a min rawn attack tu te kha maw khatiang a tawngkam chhe tak tak hmang chiang phei kha chu enge tawng huat thu a ni lo se enge a ih mi pangai tak chuan khatiang ang tawngkam kha an chhak chhuak lo ang tih tur ang kha a ni ta a. Mi pangai tak tak comment sawiselna constructive criticism kan tih sawiselna awmze nei ang chi te kha chu tam tak a awm a ni. Tin, A side lampang pawh ka hriat thiam pui em em chu ni chu chu ka sawi ih ka rawn sawi ang a tin khatiang min attack tu zawng zawng cheu kha ka haw lo a maw ka hringnun philosophy nia mi huat hian awmzia nei lo tih hi ka ngaihdan bur a ni a chhan chu mi kan huat hian Keimahni bak ka intihreawm tak tak lo a ni. Chuvang chuan tumah ka haw lo chauh a, na tak taka min rawn titu teu pawh kha Pathian hmingin ka ngaidam vek cheu ni tih kha kan sawi duh a. Chutih rual erawh chuan hetlai mobile phone ah kan kawl avang te pawh hian thil an chhia zawng zawng hi kan chhak chhuak thei a ni lo tih hi chu keimahni kan nun atan zawk maw te pawh hian kan lo fimkhur a ngaiin ka hria a, sawi ang khan amaherawh chu awmze nei taka rawn comment tute pawh an awm tih ka hria a, tin ka video han en chuan hetah a remchang chuan a thlalak te pawh ka rawn dang a, hetlai negative comments leh like ratio en hian chutah chuan ngawi renga Ah ka thusawi te kan sawi te min lo hriat thiam pui tu min appreciate tu hi tam tak an awm a ni tih kha kan sawi duh bawk a ah kha ka ih chutiang te chu a ni a tunah pawh hian a ni a ah mi pahnih hi an inthen phawk a ni ah chutih rual chuan hetlai a in balance na lai hi keiah chuan ka hriat thiam pui em em a maw ah tin T_B_C_C chungchang te pawh a ni a khutlaiah khan anmahni ah zuk Tana ah ih enge an thlavang hauh tura ah kal ka ni. Chutih rual erawh chuan hetlam pang in rawn sawi ang chi tam tak te kha ka hriat hmei lo a ni lo maw. Chu chu ah kha Pazo hminga nen pawh kan inkawmna te pawh in lo hmu ang a, tin tam tak chuan in entluan lo in ka hria a, amah mahni ngei pawhin a an in enkawl loh an in enkawlna te ah a that tawk loh zia che an duh thu sam loh zia chungchang te pawh kan sawi dun hrep a ni. Tin Ah tun hun ah chauh hian TBCC chungchang hi ka lo au chhuah pui lo a, maw thlali kal ta te ah tun kumah ringawt pawh TBCC chungchang ah hian content pahnih ka nei tawh a, ah pakhat erawh chu thil sensitive thil a nih vangin ah peih thlak leh a ngai zawk a chutiang chu a ni a, ih. Tanpuitu an mamawh a ni maw? An bawm a tawt lutuk tih te hi ka lo au chhuah pui daih tawh a ni. Mi tam takin a hetlai hetiang ang issue vel a rawn ir chhuah hma hian maw chutiang chuan social media thleng te pawhin ka lo au chhuah pui tawh a ni. Hma kum ah te pawh maw remchan chuan kan hmuh chhuah thei te anih chuan rawn tarlan te pawh ka tum ang a. Tiang chuan in Ih vei te in rilru awm te pawh hi ka hre ve tho maw? Amaherawh chu chutih rual chuan ih kei erawh chuan maw TBCC khu a nih ang anga eng nge kan mamawh dan te maw chutiang ang ah chu a famkim loh ang ang khuan kan mamawh a ni tihna lampang zawk a kha ih keiah chuan ka tan chhan a ni a ka sawi tawh ang khan MSc hial te pawh research ka zuk tihna a ni chu chu. Keimah pawh hian sawi ve theih ka niin ka hria hei hi an hmuh ang hian hei hi research T_B_C_C a ka lo neih tawh na a ni a master of science counselling psychology a ni a chu chu Mizoram a substance abusers under rehabilitation care in Aizawl Mizoram tih a ni a chu chu. Ka data lakkhawmna ber hi TBCC a ni a, chulai chu kan ih kan han en ho te pawh a tha in ka hria a, tin hetah hian consent and confidentiality form ka sign tir a, ka hrilh vek a ni, chu ka hrilh chian em em a chu he in thil ih in form hi in hotu ten an hmu dawn lo a, keimah bakin. ka hmu dawn lo a ni tih hi ka hrilh sa vek a ni. Ah chu chu tin anmahni hming pawh ka ziah tir lo a, chutih rual chuan ah number kan pe a chutiang chuan anmahni han identified lehna tur kha a awm lo a ni. Tin hei hi inchhan luih tirna a ni lo a, a nangmahniin in duh thal a, inchhan tur a ni tih kha umm ka hrilh chian em em mai a ni a, ah chutiang te chuan ih hei hi TBCC a kum 20 22 a research ka lo tih tawhna kha a ni a, ah thil tam tak ih eng nge sawi tur a awmin ka hria a, amaherawh chu hetah hian ih eng nge ih kan hriat atana pawimawh em em mai chu eng nge accident tawk tawh maw ruihhlo avanga accident tawh hi ah za zelah sawmkua an ni a maw tah hian ah chuan ih eng nge ah limit pawh ka nei lo maw ih dose i nei em maw tih a ni a chutah chuan ah limit pawh ka nei lo tih hi za zelah 76 an ni maw a sang hle a ni ah eng nge overdose rate te pawh a san loh ah ih. Ih a sanna chhan ni te pawhin a hriat a ni chu chu a ni a hetah hian a tul ang chi ho kha han en ho zel ta ila chuan hetah hian interesting leh deuh chu ah addiction avang hian damdawiin i lut tawh em tih hi a ni a za zel a 70 in addiction avang hian ah eng nge addiction ina a keihnawih natna avang hian mi za zel a 70 in ah hospital te an lo lut tawh a ni chu chu. Eng nge kan ka community recovering addict te hi hriselna tha tak kan nei sa lo a ni tih kha kan sawi duh a tin umm hetah pawh hian hei ah kawn eh taksa rihna maw ih ruihhlo hman laia taksa rihna ah tlak hniamna a ni em tih ah khan za zela 11 in an nei a chu chu a awmzia chu ruihhlo khan kan taksa a ti chhe hneh hle a ni chu chu za zela 11 in ka rihna a tla hniam an ti a ni. Ah then za zela pariat erawh chuan ah ih rih lam ah kha kha ih eng nge ka nei lo a ni an ti a ni. Tin ih hei tlaiah pawh hian a ni tho a appetite maw kan rilṭamna maw hei kan cher em em thin hi nga ti kan tih chuan ah damdawi stimulant chak tak a ni a chu chuan kan appetite kan tih kan rilṭamna hi an hem em em a chutah chuan za zela 81 hian Damdawi ka tih chuan thil ei chakna ka nei lo an ti an ti a ni. Ah chuan umm a tama chuvang chuan ah kan hriat tur atana tha deuh kan tarlang a ni a. Tin hei hi a pawimawh hle mai a, entik eh ruihhlo avanga beidawnna hian nun lak mahni nun lak duhna hial i nei em tih ah hian za zela 80 in aw nei tawh chutiang ang hun chu he dam zel tlak pawh ka ni tawh lo dam hi van hrehawm em tihna nun beidawnna nun kha za zela 80 in an lo tawng tawh a ni tih kha kan sawi duh a ah tin. Hei hi ih khawtlang emaw khatiang khan mi hrim hrim hian an hua che ni hria em tih laia kha a ni a hetah hian za zela 94 hian ih eng nge anmahni hi khawtlang emaw chhungte emaw huat niin an inngai a ni tih laia kha ah chhinchhiah tlak hle bawkin ka hria a ah tin khawharna leh lunglenna i nei thin em tih hi percentage a sang khawp mai za zela 99 in aw nei tawh an ti a ni maw lunglenna khawhar mal ngawih ngawih ni a inhriatna kha maw chu chu ah ruihhlo ina ken tel a kha a ni ve tlat bawk a ni ah chuan hei hi a ni a ah a dang leh ah chuan eng nge kan rilru put hmang society maw khawtlang laka kan rilru put hmanga hi chu eng nge a pangai takin society hi ka hmu a ni tih thei hi chu za zelah 15 chauh an ni a amaherawh chu society lakah hian a rilru dik lo ka pu chuvang chuan ah anmah society lakah hi chuan inthiar film ka mai ka duh a ni tih hi za zela 85 an awm a ni chuan hetlai hi ah. Addiction ngawl veina ata eng nge insiam tha tur hian vawi engzah nge i tum tawh tih a ni a, vawi tam tak tih hi za zela 90 an ni a, vawi khat emaw vawi hnih chu ka tum ve tawh tih hi za zela 5 an ni a, he ruihhlo hi nghei ka la tum lo hei hi home a min dahna hmasak ber a ni a, nghei tuma ka tihna hi. ih ka vawi khatna a ni tih hi za zelah panga an ni. Awmzia chu mi za zelah sawmkua panga hian hei an lo tum fo tawh a mahse an ti thei lo a ni. Chuan hetlai hi ah chhinchhiah tlak hi ah pawi ah pawimawh khawp mai ka sawi ang khan ruihhlo laka ta damna hi mi zawng zawng tan a ni lo a duh tak zet te tan a ni ka tih thin kha ka channel en tu te chuan in hria ang chu chu eng nge Ih ruihhlo ah hian kan chak tawh lo a, maw chhan chhuah kan ngai a ni maw, keimahni leh keimahni kan inchhan him zo lo, chu chu keimah pawh ka experience a ni, denial stage kan tia ka nghei thei lawm kan tia kan nghei thei tak tak chuang si lo maw, ka duh hunah chuan ka sim mai ang kan tia kan sim tak tak thei lo a ni, chutah chuan tanpuitu ka ngai a ni, keimah chuan ka inchhan him thei lo a ni tihna ruamah khan ah kan luh a ngai a ni, chutah chuan tah hian ih eng nge. E, mi tanpuina ka mamawh lo. Maw keimah chuan ka nghei thei alawm tih hi za zelah 68 an la awm a ni. Chu chu awmzia chu denial stage maw? A nghei la tum lo kan ti dawn nge? A nghei tak tak ka duh lo tih khi an la tam em em mai a ni. Chu heng ang te hi pawh hian rilruah anmahniah negativity kan tih maw? A rilru tha lo tam tak thlentute pawh kha an lo nih ve theihna kha a awm a ni. Tin hetah hian. He tanpuitu ka ngai a ni. Maw keimah chuan keimah mai chuan ka inchhan him thei lo a ni tih laia kha ih za zelah 30 a ni a. Chuan hetah hian ih missing system tih hi a awm a chu chu eng nge ih kha kha chu ah chhang lo ang chi te maw error rate kan tih a chulai chu a awm thin a ni lo chhang lo a lo dah blank tawp ang chi te kha a awm ve thei a chu chulai chu a ni a. Chuan ruihhlo avah ruihhlo ka luhna chhan hi maw keimah thiam loh a ni tih pawmtu hi chu za zelah 90 an ni a, hei chu ni a chuan hei hi eng nge i tanpuina NGO emaw kohhran emaw maw khatiang camping te pawh an ni ang chung ang tanpuina ang chi hrim hrim hunah chuan i kal tawh em tih hi za zelah 93 point 33 in an kal vek tawh a ni camping emaw maw rehab emaw tih lai vel kha a ni chuan ih hei hi a dawt leh ah chuan ruihhlo hi ah ruihhlo enkawlna ah tha pa tha takah hian awm ta la ih i ruihhlo hi i sim thei ngem tih hi chu tih hi za zelah 93 in sim theih an inring a ni. Tih lai kha a ni a, chuan hetlai kan hriat leh pawimawh em em a, hetlai ka sawi tawh ang khan psychiatrist i rawn tawh em tih hi a ni a, za zelah 91 in ah za zelah 91 point sarih hian eh psychiatrist maw mental doctor kan tih ho an lo rawn vek tawh a ni, amaherawhchu chu kan hriat ang khan hei hi kan psychiatrist te pawhin a ah an medication te pawh leh an treatment te pawh an inenfiahna tur atan niin ka hria a, za zela 91 Pakhat hian psychiatrist kan tih ho hian lo in enkawl vek tawh amaherawh chu an thatpui an awm hran lo a ni tih kha kan sawi duh a aw chuan hetah hian hetah hian i naupan hun lai maw chu chu chhungte inthen vang te emaw Ah khatiang khan chhungkaw nu leh pa uap lum loh emaw khatiang hrang hrang avang khan ah tun hun hi i thleng ni thei nin hria em tih lai kha a ni a. Mi tam tak chuan e ka naupan hun lai environment vang a ni tun hun hi ka thlen ni tih hi za zelah 58 an awm a. A dang zawng chuan e a ni lo e tih hi za zelah 41 an awm bawk a ni. Chuan hetlai hi kan hriat atan a pawimawh khawp mai a, hei hi relapse experience maw hei hi relapse rate hi a sang em em mai a ni lut leh a chhuak tawh maw ah ih ruihhlo sim tuma lo bei amaherawh chu tluk san leh ta relapse rate a hi 98.3 a ni chuan 1.7 hi chu eng nge khatiang relapse la tawng lo maw hetlai kan hmuh tawh ang khan vawikhat luhna te an ni hlawm a ni khatiang kha 1.7% chauh a ni chutah chuan error rate a la awm leh nghal a ah awmzia chu error rate nen peih phei chuan 99% dawn hi relapse rate a ni Mizoramah hian chuan ih hetlai hi pawh hi. Ih kan hei vawi engzah nge rehab i luh tawh tih hi a ni a, vawi li ai tam ka lut tawh tih hi za zelah 61 an awm a ni maw TBCC chuan eh vawi thum hi 18% a ni a chu ih 8.3% chiah za zelah 8% 8.3% chiah khan hei ka vawi khat luhna a ni e an ti a ni. A awmzia chu 92% te hi home maw lo lut chhuak sek tawh te kha an ni tih kha kan sawi duh a ni. Chuan Medical detoxification i lo kal tlang tawh em tih ang chi te maw detox ah zelah 95 in aw an ti a, tin OST i hma i la tawh em tih hi za zelah 58 in OST hi an lo la tawh thin a ni. Umm hetah hian a pawimawh em em a chu hetah hian za ih food quality hei hi a ni food quality a tha em in chawi hi a tha tawkin i hria em tih a ni a za zelah sawmrukin ah tha an ti a za zelah sawmli erawh chuan tha an ti lo a ni. Aw chuan a dawt leh ah chuan aw he inenkawlna hmun hi addiction laka ta damna atan hian a tangkai a tha in i hria em tih a ni a, za zela sawmngaiin tha an ti a, chutih rual erawh chuan ah za zela sawmnga dang kha chuan ah a tha lo hul hual a ni tih kha za zela 21 an ni a, ah hei chu ih ngei ih a tha lo. Maw? Tha lo hul hual chu ka ti thei lo ang a, mahse a tha lo a ni tih kha za zelah 13 an ni. Chuan institution environment tih a ni a, hei hi in boruak te thlengin a ni ang maw? Khatiang boruak fim te khatiang chi thleng khan a ni ang a, a tha tawk in ti em tih hi za zelah sawmngaiin aw tha tawk ka ti e an ti a. A za zelah 18 hian e a tha lo hual a ni an ti a, za zelah 26 in ih a ih a tha tawk lo an ti a ni. Chuan umm hetah hian ih hetlai in programme hi a tha tawkin i hria em he addiction enkawl nan hian tih a ni a, chu chu za zelah 60 in a tha tawk ka ti e an ti a. Za zelah 20 in a tha lo an ti a, za zelah 60 in a tha lo hul hual a ni an ti a ni. Chuan ah programme hetlai programme hi in kalphung maw in hun bi neih dan hi a tha tawk in ti em tih hi a ni a, za zelah 60 in a tha lo an ti a, za zelah 60 in a tha lo hul hual an ti a, za zela 20 in. ah a tha lo an ti a ni chuan ah physical maw tisa fitness lampang insawi zawina lampang hi ah hian ih hetiang ang tih tur insawi zawina tha tawk innei tha em tih hi a ni a chu chu za zela 56 in ih kan nei tha an ti a za zela 20 in kan nei tha tawk lo hul hual a ni an ti a za zela 60 in kan nei tha tawk lo kan nei tha lo an ti bawk a ni chuan hei hi. Vocational service hi an pe cheu em? An pe cheu nih chuan a tha tawkin ti em? An tih kha a ni a, chu chu za zela 75 in vocational service a hi a tha lo an ti a ni. Chu chu vocational service kan tih chu mahni inhai ding thei tura ih eng nge inzirtirna kawnga kha a ni a, hei hi chu ih a percentage a hniam em em a ni. Chu chuan umm. He hmun hian society nena kan inzawm lehna siam tha tur hian a pui chauh em he programme hian he inenkawlna hian tih a ni a za zela 81 in an pawm lo a maw aw khatiang kha hei sawi tur hrang hrang a awm a amaherawh chu kha kha a pawimawh zual kan thlur bing theih ni se hei hi ka research a hi a duh tan chuan a enfiah theih reng a. a tih kha kan sawi duh a ni kha kha ah kan hemi research bikah chuan kan sawi duh a umm tin kan sawi leh duh dang chu umm ka sawi tawh ang khan het lampang side A emaw side B lampang te pawh kha ah keiah chuan hriat thiam theihna chin ve ve ka nei ka tih kha amaherawh chu ka sawi tum a chu heng ang an puhna leh an thil tih zawng zawng a hi a dik vek bik lo a. Tin chutih rual chuan a nih ang ang a that lo ang ang hian TBCC hian khutlai Mizoram hian TBCC hi a mamawh a ni tih hi ka tan chhan a ni a. Chutih rual chuan hei hu tlai chawnpui an awm hun lai atanga lo hre tawh ka ni a. He tlai tun hun thleng ah hian an hmanni pawn hma an sawn em em a ni. Chutiang lai te pawh chu han sawi tel ka duh a. Tin tun hunah hian hei. Nimina kan lo hmuh tak ang khan TBCC board leh Zonet inkawmna te pawh maw anmahni pawn insiam that huamin tiang khan hma lam pan te pawh an tum a, chutiang te chu kei pawhin tha ka lo tihpui hle mai a. Ei Pazo hming te bulah pawh ka sawi chu he thil thleng hian thil tha leh tha zual zawk hi a rawn thlen dawn a ni. Hun lai chuan eng nge niang tih kan hrethiam lo kher mai thei tih te pawh a ni a. Tin kan sawi leh duh mawlh mawlh a chu ka community te hi ka discriminate a ni lo a, ka ngainep a ni lo a, an tana thahnem ngai em em tu ka ni a, ka thinlung hrechiangtu chuan eh Ka community te tana ih eng nge ka veina hi an hre ih ih sawi fiah ngai loin in hriat ka ring a, min lo attack tu tam tak te pawh hi ka sawi ang khan ka haw lo cheu a, amaherawh chu hmai chhanah te hi chuan han in ti ti ila tiang khan kan vei zawng te ka thlirna te hi chu dik takin han hrilhfiah thei cheu ila chuan ka tiang kha Ih ka ril ka chungah leh Pazo hminga te chungah hial te pawh a niang khatiang kha input ka ring lem lo a ni. Ah chutih rual chuan hetlam pang thlirna umm khat atang chauh a kan thlirna kha maw ah ka sawi tawh ang khan hetlai tunah te pawh hei ah a zia lo khawp mai mi pali lai in nunna an chan tawh a nia khatiang ang nunna chan ah Thleng theihna te maw thlarau boral mai tur thlen theihna te tam tak hi a awm a ni. Ih ka ti thin, mi tam tak nu leh pa tam tak hi fanau fa te chan tawh te hi han zawt ila maw ah tawng thu chhe lo ah ah TBCC hmunah khuan ah lo la thaw tawk tawk se tih a duh hi an tam ngawt ang chutiang ang chu kan dinhmun a ni a. Ih ka sawi tawh thin ang khan Addiction hian thihna a thlen si a, maw khutlai khu sawi fo ang khan Pazo hminga te pawh khuan an duh thusam loh zia te, maw tin khutlai khu anmahni pawhin a an lak luh a ni lo a, amaherawhchu Central yma te tiang khan Excise te maw Narco te pawh an ni ang khatiang khan an zuk dah lut ruih ruih a kan Police Department te thlengin amaherawhchu khang a ih a dah lut tu te khan han support zui lehna te kha a awm si lo a, chutiangah chuan an ei te pawh a chhiat phah a. Maw an in enkawlna te pawh a chhiat phah a ni. Amaherawh chu hei tunah chuan ah khut lampang administration te pawh in hnuk hniamin an enkawl theih tawk ang ah lak an tumna te pawh hi tha ka ti hle mai a, ah chungang te chu kan sawi duh a. Khutlaia an hrehawmna te maw ka zuk hmuh thiam pui lo a ni lo, ka hriat thiam pui lo a ni lo, kei tluka ah hrechiang tu hi an awm lo. Ngatin a tawp lamah te pawh kan sawi leh duh chu ka addict te tana encourage na ka duh a ih. Rehab phai ram rehab ah maw TBCC aia hrehawm ih te pawh han ti ila chutiang khawpah chuan ka lo fight tawhna chanchin te pawh tun ah ka video tawp lamah te pawh hian han zeh tel ka duh a chutiang te pawh chu kan hriat atan ah a tha in ka hria a kan sawi nawn leh fo duh chu khutlai kan ka community pui te hi kei tluka thahnem ngai an awm lo ang maw TBCC ah pawh khuan. Pathian khawngaihna zar avang chauhin 2014 khan Teen Challenge hmawk Mizo ina kan hriat thiam dan tur chuan Nicky Cruz a te kan tih khang ang ho ministry te pawh kha TBCC ah khuan ka zuk hruai tawh a tiang khan ah nge ah vawikhat tanpuina te chu an pe mai thei ka tiang kha a ni a an program te pawh a lo that theihna tur hian ah ih khatianga Teen Challenge te nen pawh pawh inzawm theihna tur khan hetlai lo kal te pawh kha ka lo sawipui a ni amaherawhchu Mamawhna sang em em a tiang khan kan in ek beng si a chutah chuan ih eng nge ih duh angin anmahni pawh kal theih lohna chin tam tak kha an nei ni tih kha kan sawi duh a ah tin chutiang chuan a kum leh bawkah sanghnih ah 14 ah leh 2015 ah pawh hetlai life challenge international te pawh ah ka rawn hruai tawh bawk a ni chutiang chuan. Ih tun hnaia vei thar thut te maw hetiang anga mina ah an sawi chiam avanga rawn ti thar thut te hi ka ni lem lo tih lai kha kan sawi duh a, ah chu chu keimah lam in defend na leh ah in sawi na lampang pawh ni lo in ih enge khutlai ka thil sawi hi ka sawi liam mai mai lo a ni tih kha kan sawi duh a, ah sawi tawng ah tin kan sawi belh leh duh chu hei ah ih. Natna chungchangah te pawh hian a ni a, kei pawh hi ah hriatthiampui na chhan a nei chu hei tunah chuan keimahni ah chuan thil thleng engmah a awm lo a, ah khatiang khan kan duh ang tawk a tha in ka inenkawl a hetlai keimah rehab bik ah hi chuan amaherawh chu ah mi tam tak awmna chi ang rehab ah te pawh hian ka lo thawk ve hrep tawh a, eh chuta tang chuan chuta tang te pawh chuan experience tam tak sawi tur ka nei a ni ah. Chuvang chu nakinah pawh rawn la sawi chhoh ka tum ang a, amaherawhchu tun hnai thil thleng bikah chuan natna te vanduaina te lo tuar te ka tawrhpui tak zet che u a ni. Chutih rual chuan ka research ah pawh ka hmuh tawh ang khan taksa natna hrisel lohna ka nei tih erawh hi chu mi tam tak an awm a ni, chutiangah chuan a ni a. Amaherawhchu Mizo te pawh maw kan sorkar te pawh a ni ang khawtlai mi sang khat rual awm chingah chuan maw hetlai health care Ih pakhat te emaw doctor pakhat han dah te chu an phu ve in ka hria a, hetiang khawpa Mizoram tan a thawktu an nih na te pawhin hei sorkar lampang hotu te pawn ngaihtuah se tha in ka hria a, nurse zuk dah te maw doctor a kar khata vawi khata zuk visit tu tur zuk dah te pawh hi an phu hle in ka hria a, chu chumi lam te pawh chu umm. In upgrade a tha in ka hria a sawi tawh ang khan a keini chu mi rawng awp tak tak kan ni a maw thil mak em em mai chu ih na chhawkna khawvela na chhawkna chak ber ih ih ti kan ni a amah chu tlai kan unau ah te pawh hian a ni tho a ni an pumpui ulcer te hi. Damdawiin nghei hnuaiin a rawn lang chauh a ni. Maw damdawiin nghei hma loh kha chu ah tiang khan an na te pawh kha lo chhawk a khatiang kha a ni ang. Amaherawh chu hetah ah detox te kan han ti a nih pawn detox laiin emaw detox te an zawh chei chuan an natna an pum natna te hi rawn chhuak thin a ni. Pum tha reng reng hi kan awm lo a ni. Ah chutiang te chu a ni a. Ah tin eng nge ah khatiang ang sawi tawng khan mi tam tak ah lo eh. Ti der hi an awm thin a maw? Muthlu der kaihthawh a har an ti ang khawp hian a ti der thiam thiam te hi an na emaw tih mai tur ang chi te pawh hi a ni a, sawi tur keimah experience ah pawh tam tak a awm a, chutih rual chuan hetlai a na tak tak a te kha anmahni pawn an sawi thin ang khan ih a na tak tak a te tan ih eng nge kawng in ti chep tih te pawh ih anmahni pawn an sawi ve thin tih te pawh kha a ni a, hei chu Hetlai phai ri hepa te pawh hian ka lo thaw ve na thinah te pawh hian a ni a, tho a tiang khan ah thi tur ang mai ten an han na der a, amaherawh chu khatiang mi sang rual awm zingah kha chuan ah ih eng nge an na tak tak e na tak tak lo e tih kha lo ah finfiah theihna te pawh ih a har hle ang a, amaherawh chu khatiang ang ah eng nge ih thihna hial a thlen na emaw khatiang natna tuar an awm te kha vanduaina te pawh a thleng a ni ang a, amaherawh chu ka sawi thin a chu. Sawi ang khan tam taka hi chu tawng thu chhe lo ah umm hei khutlai T_B_C_C a luh ngai an nih na chhan khu nge kan tih chuan mi tam tak chu chhungte pawn an dah luh a ni a maw hetlai a awm reng chuan ruihhlo avang hian a thi tho tho dawn tih a dinhmun chhe lutuk Condition chhe lutuka indah te kan ni maw chutiang chu ah kan kal ah kan nihna a ni a, thenkhat chu khawlai velah maw khatiang ang te khan an zuk indah a ni a, chuvang chuan ah ka ti thin a hei tawng thu chhe lo ah maw min lo ngaihsak ula, mi tam tak hi chu maw an khawtlai T_B_C_C a awm lo khan ICU ah pawh indah let indah lut nghal pawh ni se maw organ damage nei vek tawh pum chhung chhe vek tawh emaw khatiang anga natna chhe vek tawh nei tih te pawh kha maw ICU ah pawh awm pawh ni awm tlang nghal pawh ni se inchhan theih pawh a ni lo ang tih tur ang kha mi sang rual leh dikai chuan pakhat awmna chance hi chu a sang em em mai a ni. Chutiang te chu kan sawi duh a, chutih rual chuan a ngaihsak loh avanga na zui ta te kha chu awm theih teh meuh ang maw? Amaherawh chu keiah chuan ka hriat tawh chinah chuan an ngaihven hlein ka hria ka sawi ang khan hetlaiah beng B_M_A in khitah Nula pakhat kan han dah chho a ni a, chu chu hetlai rel kawnga police in an man chu chu hetlai Bangalore hi kum khat chhung a rawn rap tawh tur a ni lo tih kha bond keiman ka sign a, ka la chhuak a ni. Chutiang chuan kan mawhphurhna te pawh sang hle a, T_B_C_C bak tihbuai theih kan nei lo hmun dangah tlan chhuak zel si an tih kha a ni a, amaherawhchu mahniah pawh ih tiang khan amah keipawh a dah lut tu ka ni angin Tiang khan a chhungte pawn min rawn be rawn a, hei kap thak ka nei a rawn ti a, kap thak damdawi ang chi te pawh khatiang khan kap thak a neih thu te thleng khan an chhungte an hrilh a ni. Tin hei kan unaupa te pawh ka lo hriat tawh chinah chuan tungkumah te pawh awm ka tih kha a ke cellulitis a, cellulitis te hi antibiotic lo chuan hei keimahni addict community ah chuan a hluar em em a, keipawh hi damdawi ti tawh lo chung hian A cellulitis hian min la ti buai em em a ni. Awmzia chu kan ke te a lo vung a, kha kan vun kha a lo hmuh tham si loh khan maw a lo pilh a lo ah kak a, maw kha kak ah khan natna hri ka lut ta, chu chu cellulitis kan ti ni ta. Antibiotic lo chuan a enkawl hlei thei lo a, chu chu thihpui mai theih a ni. Amah chu hetlai kan unaupa pawh tiang khan a ke a cellulitis a tiang chuan ah chu chu a chhuak a, chuan a hnuah Hetlai hmunah keimahni hmunah te pawh tiang khan a rawn awm chhunzawm ta a ni a, ka sawi awmzia chu kha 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 an sawi ang zawng zawnga ngaihsak lo chu ni se chuan maw kap thak a vei tih te leh khatiang cellulitis kha amah a dam thei a ni lo amaherawh chu chutiang te pawh chu in enkawlna nei turin an chhuah tir a ni. Maw khatlai kha khutlai TBCC zuk defend na tumna lampang a ni lo a, amaherawh chu thil sawi zawng zawng rumour zawng zawng hi a dik ber kher lo a ni tih lai kha kan sawi duh ka sawi ang khan hetlai content creator tam tak ten ah eng nge ih mi view duh theih ber ang turin an rawn ti si a, chutih rual chuan keimah pawh ka stand point a kan sawi duh chu mi zawng zawng tih lawm hi ka tum lem lo maw ah eng nge Ih mi zawng zawng an lawm zawng emaw an ngaihdan anga awm hi ka tum lem lo maw chu chu a nia amaherawh chu enge kei chuan telling people what they need to know maw enge an mahni an duh zawng ni lo maw an hriat chak zawng ni lo an hriat duh zawng ni lo maw an hriat tur mamawh hi kei chuan sawi ka pawi ti reng reng lo a chutih rual chuan enge kal khat anga min lo ngai hi in ngaih dan dik lo hul hual niin ka hria chu chu kan sawi leh mawlh mawlh duh a tin keimah pawh ka experience lampang te pawh an sawi ta ila hei kut inthlakna chungchang hi a ni a kut inthlak a hi kan hun lai khan naga ho kha hruaitu ang deuh reuh khan an awm a an kut inthlak khan ching khawp mai a lo loh theih loh ve bawk a chang chuan maw a then te chu an rawn bum luh ten nia rui chung ten an rawn lut a maw tiang khan ah an suffer emaw an zu chak tawh si maw khatiang an han tal buai tak tak mai chu maw khatiang khan midang an ti buai a ah khatiang a han tuk zal rap rap te pawh khan nei thin a ni tiang an che lek hma em em mai a ah chuan ih eng nge ah chhungten an rawn puar beh hlawm tawp te pawh a en tam a ni vai ho ah chuan maw ah khatiang te kha a ni a ah chu chu hetlai hmun ka tihna a ni lo a Holosobetedom ni lo in hetlai Holosobetedom ah hi chuan Mizo bak kan in admit ngai lo maw khitlai Mizoram tanga rawn chhuk vang vang hetlai a awm tur te an ni tih kha kan sawi peng zawk duh a amaherawh chu ka rehab thawhna thin ka tihna a nih chu chutah chuan ah tiang khan ah an rawn bum luh ang chi te darthlalang te an han nek keng a maw tiang khan staff te a khawih te an tum midang te khawih te an tum ang khatiang ah khan naga ho kha chuan an vaw pawp pawp mai zel a amaherawh chu kei chuan tha ka ti lo a ah invuak kher loh hian ih tih dan a awm ang tih hi ka rilru a awm a ah chu chu keimah pawh tiang khan kan awm chho zel kan awm chho zel a hruaitu staff te kan nih chinah khan ah keimah hian Ih khatiang kut inthlakna chi hrim hrim a kha kan uai bo vek a ni ah chuan ih enge amaherawh chu take down ngai te hi an lo awm ve leh tho thin a ni take down ngai kan tih chu ih enge ah anmahni kut thlak si loin maw chhuatah kan han nawr bet a an hnung te kan han suih ih Kan han man beh sak a maw? Hei hi i in a ni lo maw? I chhungten an rawn dah tawh che, i in angin i duh duh danin i awm thei lo a ni tih hi hre rawh tia han vo beh khar khar chang te pawh hi kan nei thin a ni. Chulai chu ka lo experience tawh a ni a, amaherawh chu khatiang khan kut inthlakna te pawh nuai bo theih a ni maw? Tin, khatiang khan midang te pawh te pawhin an lo hmu ve a, khatiang ang eng nge aggressive zawng emaw maw mi tibuai zawng chi emaw khatiang anga awm te kha a hlauhawmzia te pawh an lo hria a, tin hei mi an han withdrawal maw suffer an han neih tawh phei chuan anmahni an thinrim em em a chhungten emaw khatiang khawtlang ten emaw Mi ina police ten an rawn man a, an rawn dah luh kha an thinrim em em mai zel a ni. Chutah chuan an han suffer nen phei chuan pawisa kan nei tawh lo buaina tam tak te pawh kha an siam thin a ni tih lai te pawh kha kan sawi duh a, chu chu ka experience a ni a. Tin hei khum fa tih te maw ei tur tha lo te i la experience lo aniang chu tih kha tih an ti thin a, amaherawh chu kan sawi duh chu hetlai mi tam tak hian a nang chu i van nei a phai ri hepa te Ih i awm thei a an ti a, amaherawh chu a nihna tak han sawi ta ila phai rehab ka awm tawh ah hian ka awm lai khan ih eng nge Mizoram hi Mizoram rehab ah hian lo awm ta zawk ila tih hi ka duhthusam a ni. Chutiang khawp chuan ka inchhir a ni. Amaherawhchu ih chuta ka decision leh ih enge ka thutlukna siam a chu hetlai hmunah pawh ka that chhuah loh chuan hmun dangah pawh ka tha chhuak lo ang tih hi a ni. Maw khumfa te chu e mi ang lo te nen min dah ho a maw ih infiamna chu sawi loh hmun khatah kan awm a tiang khan ah ih Khum chhawng te erawh chu kan nei ve a, maw khum chhawngah ama chu chhunga uap em em a, mi 35 in washroom kan in ih pakhat kan in tawm a, maw ah in thil ei lai te nih chuan min lo hrethiam ula, ah ek in te hi a in block reng reng a ni, kei ten chhe tan phei chuan thil harsa lutuk a ni a, tin tui nei loh te hi a tam em em mai a ni, ah. Tui tui bal chu sawi loh maw tui nei loh tawp hi kan nga ni khutlai phai ah khatih hun lai vel phei kha chuan maw ah no tak tak a ni khat survive a ngaih hun hi a tam a ni maw ka sawi thin a hei mi tam tak bulah pawh hian a trick a chu ka sawi chhuak tak tak duh chuang lo a amaherawh chu tui tel miah lo in ka inbual thiam hi ka ti thin a ni ah chutiang khawp chuan tui eh tel lo a kan inbual te pawh hi ih a lo a lo ngai a tiang khawp chuan ah lo tuar ve tawh a ei leh in te pawh a ni a hei ah phai kal tawh chuan in hria anga rasam leh maw ah chawlhlang ringawt hmeh chang te kan ngah a ni maw kei phei chu umm. Hei hotel a inkal anga hetiang hotel rasam ang hi a ni lo maw rasam chu tengtere thur a ni mai maw ah chutah ama chu rasam hi chu a hmui ta kha khan ih a hang tui ta amaherawh chu kan hmeh thin tengtere tui chhum hmin a niang chu hmuina pawh nei em em lo khatiang kha a ni a ah purun pakhat te. Ih mess ho an pe ve thin a, amaherawh chu khati hun lai khan hna khan awm an sual thei em em a, anmahni chutney ei tur ang chi te an insiam a maw a hmui kha chu a rim bak an hre phak lo maw amaherawh chu kan dawna kha chu a hmui na hi a nei ngai lo hrim hrim a ni, amaherawh chu ah ka sawi ang khan hetlai hmuna ka that chhuah loh chuan a hmun dangah pawhin ka tha chhuak lo ang tih hi ah ka in ih pek ka in commitment a ni a. Aw chutiang chuan chutiang khawp chuan ka lo tuar ve tawh a hei khumfa chungchang te pawh an sawi a khumfa chungchang hi eh kan lo hre chiang ve fe tawh a ni maw khumfa reng reng hi an lian a hetiang an hmuh theih chin tawh ah hi chuan maw mi an sehna tak tak tawh lo mahse an inthlah Pung hian maw mit pawn an hmuh theih lai an fim kher a, an vak zet zet a maw han hmet khet ila an rim chhe em em mai a ni. Ah chutiang te chu nia mi ang lo khum bulah te kan hmu a tiang khan han keu ila maw an rawn vak chhuak ah a rapthlak khawp a tam hi an awm thin a ni chutiang chu a ni a ih Enge than um rem tak tak pawh tum mahse pakhat a awm tawh chuan tikhan a inthlah pung chak em em mai a ni hmun ah kan awmna lai hmun kha ni a hmu bawk si lo a tin ah tukverh dah chhuah ve theih na hi kan nei a ni mai vawikhat ah hmeichhia an lo ko a khat atang phei chuan an ping vek a tiang khan maw ah zel pate hi a ni ringawt mai a infiamna space pawh hi a awm eih lo maw push up tihna bak hi exer a awm lo hrim hrim a ni tiang keimahni an push up intia chu bak. Exercise beisei tur a awm lo ni inchung ah a awm ve a chu pawh ni khatah darkar khat min hawn sak a ah chutiang chu nia zel in enkawl tak khan min enkawl a ni chutiang in enkawlna hmun chu ah ka lo survive ve tawh a sawiang khan kar khatah sa vawi khat te a nih loh pawn vawi hnih te kan ah hmeh a maw khatlai kha hei ah. A condition zawng zawng tun hma condition zawng zawng min hriatpui ah pha ve deuh tur thawi deuh min hriatpui pha ve deuh tur chu ka u hi a ni a amaherawh chu khatiang a ani ih eng nge staff kan nih hnu fe a ani pawh khatiang a ah tlai hmuna rawn ka awmna thin hmuna rawn in rehabiliate ve a ni a amaherawh chutah te chuan eng nge system tlam taka kha ah siam thatna kha keimah ah khan ka lo ah thuneitute kan lo nih tawh na khan ah system tam tak thlak kha ka nei ve a ah chutiang ah chuan eitur chungchangah te pawh a ni a eh hetlai awm ang ang hi ih a cook te pawn khatiang khan eh awm ang ang hi kan ei tlang tur a ni tih ang chi te tam tak kha a awm a ni ah tin kan sawi leh duh chu sawi ang khan rasam ah. Ka cher em em mai keimah maw ih khitah phei chuan chaw peih hi an phal lo reng reng a maw suah khat an ti ang kha a ni mai a ni. A hnuah chaw han ei tui deuh pawh ni ta se chaw lam belh tur hi awm eih lo hrim hrim. Maw vawi lehkhatah hian tian a rual vek hian min sem zawh nghal vek mai a ni. Ah chutah chuan chaw ei tui loh chang deuh phei chuan chaw peih a ngai a maw ah chaw peih an phal lo reng reng a chaw peih chuan thleng zawng zawng min sil tir thin a ni chutiang khawp chuan ah inhremna te kha a na a tin zuk leh hmuam te pawh an rem tih loh a in man palh an awm kha chuan ah naga ho te leh khatiang khan ah kut inthlak te chaw ei chaw ih inhmei tir te kha a awm a ni amaherawhchu chu ka tiang system tha lo zawng zawng te pawh kha keimah pawn ah ka lo tawrh tawh avangin a hnuah staff ka nih hnua ah thlak vek ka ni a chutiang te chuan eng nge harsatna zawng zawng hi an sawi ang tam tak a awmna hmunah chu a inang lo a ni mai a amaherawhchu heng harsatna an sawi ang tam tak maw ah keimah kha ka hrehawm ta bik e tihna a ni lo an an ni ai chuan ka hrehawmna pawh a lo nep zawk maithei amaherawhchu ka sawi duh chu ih tikhan leh kan sawi leh duh pakhat chu mizo pakhat pawh awm lo maw khatiang ang hnuaiah khan a ni a ah ih amaherawhchu khatih hun lai khan ka chhungte hmun bulah hian ah han vui na te pawh hi ka tum ngai lo hrim hrim a chhan chu hetlai hmunah pawhin ka nghei loh chuan hmun dangah pawh ka nghei chuang lo ang tih kha ka rilru a nghet em em mai a ni a tin hei chhungte pawhin min a hnuah khan min rawn be ve thei thin a thla khatah vawi khat te tiang khan ah ka nu hian min rawn be thin a ah hrehawm i ti em a rawn ti thin a kei khan aw hrehawm e ti ila min rawn la chhuak ru ti ila chuan Ih enge khatiang khawpa mi luhlul ka ni a chhungte min ti lui dawn lo tih ka hria amaherawh chu ka tan a tha tur a ni tih khan ah tiang chuan ka in push kal hram hram a tah chhuak teuh chung hian hrehawm lo e hi ka ti thin a ni ah chutiang hun te pawh chu ka lo pal tlang ve tawh a ih enge hetlai kan unau te ah dinhmun tur hi kei tluka hrechiang tu hi an awm in ka hre lo a ah tin ka sawi tawh ang khan Ih tiang khan kei pawn ka experience a, ka experience hnuah tiang khan a zirna lampang rilru lam zirna te nen Pathian thu zirna lampang te nen te a luh chilhin chutiang chuan ah kan nupa hian hun pumin kan community te tana rawngbâwl tur hian kan hun pum hi kan hlan a kan inseng tawh a ni tih kha ah kan sawi duh a chuvang chuan heng ang ah min lo attack a maw min lo deuh sawh tu te zawng zawng hi kan haw lo a. Amaherawhchu kan thinlung kan chhungrila awm, ka chhungrila awm hi inhriat fuh tawk loh vang ni maiin ka hria a. He ka thinlung chhungrila awm hi chu ah hre fiahin sawi fiah tawi fel tak ten sawi fiah zo ila chuan ah tumah hian hetiang ang ah tawngkam chhe tinreng te hi an tih ka ring lo a ni. Chutiang bawk chuan Pazo hminga te Ih chungah te pawh a ni tho a ni. A sawi ang khan mi that tum an awm rual hian that loh tum maw rilru kawi reng reng a awm te an awm ve thin tho a ni. Maw khatiang khan kan thawh lai thin te pawn a ni tho. Ah that duh hi chu za zelah hian sawm vel pawh an ni em tih a ni. Amaherawhchu a dang chu tlan chhuah Ahh ve ngai reng reng tlan chhuah in ring reng sim tum lo maw then phei chu hetah hian min rawn dah a maw ah ka chhungte hi ka chhuah hun hunah chuan ah ka vaw darh vek dawn tih te maw thinrimna nen thinrimna nen reng reng a hun hmang te hi ah keimah ngei pawhin ka lo enkawl ve tawh a ni ah ka rehab thawhna thinah maw sawi bawk ang khan hetlai hawlaw sabete dawmah chuan engmah a awm lo tih kha kan sawi duh a ah tin hei. Umm serh inkhawih sak maw ah ih tih ang chung chang te pawh hei mi tam tak chuan an lo hre lo a ih damdawi thuh ruk nan ber hian maw condom ah tikhan damdawi kan dah a hmeichhia te pawn an serh ah an dah a tiang khan ah mipa pawn ah condom nen maw proxivon mum 36 kuar khat kan ti thin a kuar khat te pawh kan hnawh leng a ni maw sawi tawp mai ang kan lo ti ve tawh. Maw khatiang khawp khan a loh theih lohna vang a ni a, maw kan ah tawp chuan min man sak dawn si a tiang khan Lailapur ah maw ih Hasima dawr ah maw kan hria ang hun lai ti ve thin kha chuan maw khatiang khan Hasima condom nei vek condom maw ih ih didi tel mawm kan tia maw didi tel mawm khan an bottom a ni maw ah kan lo experience ve vek tawh chutiang te chu a ni a, hmeichhia pawhin khatiang khan an serh ah. Dah that nan a remchang em em a ni, condom ah te an lo tuam a tiang kha a ni a. Tin, TBCC ah khuan ruihhlo hun eng emaw chen atang khan ruihhlo khu tawlh ruk a ni tih hi thawktu te pawh khuan an hria a ni. Chu chu loh theih lohna avanga incheck ngai a awmna dinhmun te hi mi tam tak hian kan lo hrethiam lo a, amaherawhchu ral khat atang ringawt a thil tam tak kan lo Thlirna hi maw ah mi tam tak thlirna hi chu awm chu a awm maw khu awm chuan mei a awm ni mai tih ang deuhin maw khu chhuak chu awm teh meuh mai amaherawh chu khang ang ih a khu a ringawt khan min consume chuan maw ka sawi ang khan khutlai ka zuk kal kha khutiang khuan chhuah hukna te a thleng ang tih ah kal hlauh avanga thleng ih zuk kal a khatiang ang te pawh a. A hun zuk hmang kha ka ni a, amaherawh chu eng nge khatlai kan thil sawi a kha he lampang side lampang khan mi tam tak kha rilru kawi sa khan an thil leh nihna famkim hre lo maw an. Thil sawi kha a dik lo pawh ka ti chuang lo tam tak a chu maw khatiang ang chi amaherawh chu het lampang a side bi lampang thlir miah si lo het lampang la vung vak lai a kha hetiang te hi a thleng ang tih hi ka hlau em em a amaherawh chu kha ka zuk kal tuk lawk a tiang chuan rin ang hlau ang ngei ngei in thleng lo se ka duh em em a kha a thleng ta a ni a hei tunah te pawh nunna chan hi an awm zel a tin hetlai hmunah pawh hian. TBCC chhuak hlim min rawn be ta hi kan hriat theih chinah hian mi pali hi waiting list ah keiin mahnia pawhin an awm mek tawh a ni tih lai te kha kan sawi duh a maw ih sawi tawh ang khan mi sang chuang in enkawl na chuan thil duhthusam diak diak a ni lo awn lo maw tin khutlai luh nawn leh hlau ngawih ngawih te maw pawna zalenna duh amaherawhchu an zalenna Ih rahbe a nia hriatna te maw a nihna takah chuan hei rights alawm rights alawm tih te hi nakinah a statistic nen lam hian rawn tih ka duh a khum ih US khu kan hria anga maw Philadelphia kan tih hmun maw khawtlai ah Hollywood te Las Vegas te maw news ah te movie velah te kan hmu ang maw amaherawh chu an hmun tawp tak tak khu chu khawvel media ah maw an pho chhuak duh miah lo a chhan chu. Mi in an hmuh sit theihna kha a ni maw amaherawh chu khu Philadelphia kan tih te khu ah an death rate khu a sang em em mai a ni a chhan chu khatianga mi an duh lo chung in rescue na maw ang kha awm ve lo a ni maw ka rights a ni a an tia rights an hre em em mai a ni chuvang chuan tumah khu chhung leh khat te pawh an inti lui ngai lo a ni maw intih luihna ah anga khatianga han indah kha ah a hni avang eh ah khatiang kha a awm thin a amaherawh chu chutih rual chuan ih overdose avanga thi te khu an tam em em mai a ni amaherawh chu keini chu tin hei kan hria hi USA chu nei in ang maw ah bible kalh zawnga chhe char char ram an ni tawh maw a tam zawkah chuan Pathian ring lo mite an tam tawh em em a ni chutih rual chuan. Kristian za a za inti ramah hi chuan kan unaute maw kan fate thlarau bo ral thi mai tura hi en liam ngawt hi maw Bible kalh zawk a ni maw Bible dan kalh zawk a ni tiang zawng te pawn han sawi ta ila a tha awm e. Ah thi tura kan en liam ringawt a hi ringtu kan nihna atangin a dik lo a ni. Ah chu chu Pathian kohna te chhangin maw an hun pum an vanglai hun te pawh eng an theihna zawng zawng te eh sengin maw khatiang khan ah Pazo hminga te chhungkua te pawh an ni ang maw ah option dang an nei lo tihna bik a ni lo kei te pawh a ni tho a ni maw kan nupa hian Ah kan nu nurse nge kei pawh tiang khan option dang thil tih tur dang hi kan nei lo tihna a ni lo. Amaherawh chu Pathian thu kan zawm duh avanga hetiang ang rawngbawlna khawngaih rawngbawlna ah chelh kan ni tih hi Mizoram mipui te hian min lo hriat sak lawk a duh a. Tunah hian boruak te an dai ang e, tunah hian ah hetlai rak tam tak te anmahni ngaihdan sawi tam tak te hi chuan maw cheng khat pawh hi an rawn an contribute in siki khat pawh hi Ruihhlo ngawl vei te tan hian an ti dawn lo, amaherawhchu keini chu dam chhungin kan thei ang chen chen maw heng ang boruak te pawh hi a reh duak a ngan nakinah chuan maw amaherawhchu keini chu kan tih ngai hi kan la ti dawn maw chu chu enge kan tih chuan pakhat pawh enkawl har kan tih maw en kan enkawl hleih thei lo kha keini chuan hun pum in rawngbawlna ngaiin kan. pui a ni tih lai te pawh hi Zoram mipui te hian hriat thiam a ngaiin ka hria a, ka sawi ngaiah bawk khan han let leh ta ila khutlai TBCC te pawh dinhmun in a zir lo a, ah tiang khan ih ih eng nge a hma te pawn ka lo raise pui tawh a ni maw ah sorkar ina ngaihsak a tulna te kohhran anga ngaihsak a tulna te maw ah tun hunah hian kan sawi sel vak vak a amaherawhchu ka ka zawhna eh chu cheng khat pawh hi cheng khat tal pawh hi TBCC emaw heti eng ang tan hian kan contribute ve tawh em maw mi tam tak thiamna nei sang tak tak te pawh ka hun leh thai ka zuk thawh ve teng tih tal hi pakhat kan awm tawh em maw amaherawhchu tunah hi chuan a sawiselna lampang ringawt a side B lampang ringawt ah hian kan lam tang niin ka hria a ah chutih rual erawh chuan Het lampang a side A lampang hi i thlir thiam ang u tihna lai kha a ni a, Mizoram ina kan mamawhna te maw mi tam tak hi ah an nghei nghei duh lo maw mi zawng zawng khu tlai TBCC awm khu ih ruihhlo nghei tum vek in emaw in tih nge kan sawi ang khan maw hetah hian za zela sawmsarih dawn a nih kha ah ih nghei tum lo maw ah tanpui ka mamawh lo tih kha an ni maw chutiang khawp a sang chu an ni a. Hetiang tanpui mamawh lo nia inngai kha an awm a, chuta tang chuan thil ah chhe te pawh lak vungna kha tam tak kha a awm dawn a ni. Chutih rual chuan a thleng lo, thil tam tak a awm lo e tihna a ni lo maw? Ah in inenkawlna te pawh a fel loh zia te, an duhthu sam loh zia chu an sawi cham chi a ni. Amaherawhchu chutiang lai kara hetlai ang ah tunlai ah sap tawng an hawh te rumours kan bawh zui huam huam na lai hi chu A kan chhiatpui a ni maw kha mahnia mi sawmnga rual MZU an lut a tih te maw kha tlai ah Mizoram hi maw kha hman kar hmasa dinhmun nge tun dinhmunah hian maw kan ral muang zawk chu chu inzawt mai ang chu chu kan mamawhna zawk a chu a ni maw ih. A tulna ai chuan a mamawhna maw ah enkawl nan mamawh a ni maw a enkawl a tul a ni maw amaherawh chu kan mamawhna zawk a kha ah kan thlir thiam a ngaiin ka hria kan unau tawrhna te hi e ka duhpui lo a ni lo maw kalphung tha te hi ka duh ve tho chuvang chu a nia Mizoram Rehab Centre ah zawng zawng ah pawhin keiah pawh duhthu ka sam lo maw chung ang duhthu ka sam lohna te chu hetlaiah pawh tiang khan kalphung thar neiin hetlai Holosobeto Kalphung thar neiin hetlai Holos Obed-Edom te pawh hi ka din a ni a. Chutih rual chuan keimahniah pawh kan khal kalphung hi a fel tak tak thei chuang lo a, a tha thei ang ber erawh chu theitawp erawh chu kan chhuah a ni. Chutiang chuan chutiang ang rilru pu mawka community recovering addict te tan leh addict te tana hun pum a rawngbawla inhlan tawh ka nia. Chuvang chuan heng ang anmahni against leh hetlai ah hming lam te pawn ah an thlalak te pawh kan en ve zeuh zeuh a khatiang kha ania vawiinah pawh hetlai ah min rawn sawi se min rawn comment tu te pawh phone call ka dawng leh tho a ni mahse ka lawm zawk a ni ka pu min tanpui thei ngem chuti khati a rawn tia eh ka number comment ah ka dah hial a ni ah chutiang chu a ni a amaherawh chutiang khan hei ah. Hetlampang youtube maw hetlai ih thil a channel administer na atang hi chuan tiang khan an comment tawh zawng zawng hi a en theih a ni maw amaherawhchu khami kha ka pu khaw i takin in tanpui thei ka inbeisei in rawngbawlna hun te kha hmun te kha ka hriat chian ka duh a. Tih ang chu ka dawng ta a, amah kha a comment kha khan en thla char char mai chu maw keimah min sawiselna te maw min deuh sawhna te tam tak a awm ni chung ang chu niminah leh vawiinah ah ka hmu a ni maw amah erawh chu min rawn bia a maw a tawp khawkah chuan hmangaihtu tak tak hi an hei lo a ni chutiang chuan Ah chutiang chu i ni maw tih kha lo chhan ka tum lo maw amaherawh chu a tawp khawk ah chuan khatiang ang sawisel vak vak tu te maw lo tan tu te kha nga tinge an biak miah loh leh ka ti maw amaherawh chu ih khang ang kha an mahni tan em em tu te biak a hnek in keimah min rawn be zawk a ni tih lai te kha kan sawi duh a chuvang chuan ih enge kan thil thlir dan leh hetlai kan thlir dan ah hi chuan kan rilru kan thlak danglam hi. A pawimawh a, kan mamawhna lampang zawk hi kan thlir thiam ngaiin ka hria. Khutlai khu eng ang pawhin tunah pawhin kal leh mahse mipui hian kan duhthusam ang duek diak hian an thleng dawn lo maw? Addict te pawh hi kan lut khawm leh ruih ruih ang, kan duhthusam ang hian an kal thei tak tak dawn chuang lo maw? Ih tin khatiang khan funding te pawh a tha lo a, ah sorkar pawn a ngaihsak zui lo em em a, Kohhran pawh na ngaihsak tha zui lo a, maw khatiang kha a ni a, hei Kohhran te pawn inenkawl nei kan nei ve tho a, amaherawhchu Synod Rescue Home. Inkhawmah te mi 50 bak hi kan awm thei lo maw? Amaherawhchu missionary te kan intir chhuak teuh teuh cross lian tak te sak kan tum a BD tam tak kan inchher chhuak a maw BD ih degree tangkai lo nei maw tiang te kan inchhawr ih chhuak hnem lutuk a ni maw kan sum hi a ni lo ah hian a kal ral a amaherawhchu hetlai thlarau boral chhandam ngai ngawih ngawih te ah hian ih Kan inseng tam lo lutuk te pawh hi kohhran te pawhin kan inngaihtuah thar ngaiin ka hria a, a ih a sawrkar ang zawng te pawhin a ni maw khawtlai zuk ih dah film maw e kan khawtlanga fim nan chuan tiin tikhan tunah te pawh Pu Zohminga maw sawrkar a ni a maw excise kan tih te pawh police department te pawh maw an thawn liam hmiah hmiah a maw a tawpah chuan Hetlai a zawng tuar ai ngauin a tuar kan tih ang deuhin tunah maw hetlai TBCC enkawltu ten an tuar leh a ni maw chu chu ih khawtlai TBCC enkawltu te khuan tumah hi an sawm ngai lo maw amaherawh chu khatiang ang an zuk dah luh luih te chhungten an zuk dah luh luih te an ni a chulai chu te thleng pawh chuan kan hriat thiam angaiin ka hria vawiin hi enge ah ka thinlung ah a vei ah thinlung ah thil tam tak a len lutuk vang nge ka hre lo a ah ka sawi buh nuaiin ka hria ka sawi tur te ka thil tam tak pawh ka theihnghilh nualin ka hria a amaherawh chu ih kha ang kha ni phawt mai se ah nakinah remchan ang te pawn ah rawn la sawi zel te pawh ka tum ang a ah enge. He he tunlai issue chungchangah hi chuan maw min rawn awi ta vek ru min pawmpui ta vek ru ka tihna lampang a ni lo amaherawh chu ih Pu Zohminga pawh a ni a kei te pawh a ni a tlai thawktu te pawh an ni ang maw heng kan thlirna khat atang chauh hi chuan kan thlirna tlang dang hi an thlak ve chin a chuan thil tam taka hi kan buai lohna turah hian Ih kan buaina tur tam tak hi kan pumpelh thei ang tihna lai hi kan sawi tel leh hram duh a ni. Min lo thlir sak avangin ka lawm e.